Dawr changkang tangmaya Chuan pianphunga Rualbanlo hmeichhe naupang pakhat wheelchair a thu mek Chuan Dawr manager ni awm tak mai chu a wheelchair Chuan alo su pala inthiam lo taka ka ti palani hanti ngalin waiter po Chuan a puilo alo ti ve maya ma che a hmel atang Chuan alom lawani ti chu a hria theia ti Chuan waiter hne na vakalin Anina Chuan enge ni thelom chia hi anni su chhuatin ngal van ru ani lo Chuan midang ho hi anti boyang ati ta sa a waiter Chuan ni lo ve chu thil dikani inga jing lo alo ti a manager Chuan anni soi chhuatir don nge ke ma nangma hi ka the chhuak jok don che a han ti Chuan waiter Chuan ole ka she thiami tia chuin Rualbanlo Naupang te umna lam chu avanta a Milo chi thiam lok te u avate Chuan Rualbanlo no Chuan khunga in pizza lian tak plate thu milo pe the ngem ha alo tia waiter Chuan milo chi thiam te a han ti le Chuan Rualbanlo no Chuan thil dik lo a omem ni ti in alo zota waiter Chuan apoi ka ti hle mai ka pi in si thi arwak lawa ingal san mai anga email ani atita a Rualbanlo no Chuan ma si engting mu engting nge chu tiang chu ni the kar khat kal ta khan kalo haulok dai tu ni alo ti vele a waiter Chuan apoi ka ti hle mai ka pi thil enge moni ti Sual pal a umani nge ka ring he dukan he chu kan regular customer ten an lo haulok tu ni melani aron ti vele Chuan mai chenau pangno chu aron jing chuaka khunga in min lo ngai thaluk te ka fanu hi hetiang din huna hian hunre tak alo to a hun enge mo chengkal ta chang khan party lian thamve deu tak bua sai acha ka alo chuang tu reng thin tu ni in mi khwa tu de chu dukan danga anin sun the mai lo mo khonga in min siam rem sak mai te alo ti a waiter Chuan apoi ka ti hle mai ka pi dukan dang jong jong po hi arwak to lawani melani a han ti Chuan mei chano pangnu po chu abe dong ve ta a afanu bula Chuan jukun yamin boite poi ka ti hle mai thil enge moni ti Sual pal a omani melani party chu cancel mai la ithian te chu ke man phoning ka shile veng mai do ni a ti Chuan pizza kan order anga ina Harry Potter movie en pa in kan e dun mayanga anwam via wang a han ti Chuan afanu chu alung hlu hle ni ti amhela tang Chuan a sha theya chung te chu ni tina kan ti fo thian sa ani renga lom ma che apoi lo ve dokan hi re lo te tal kan la chang tal lom tia soin happy birthday ti in ama chu hanin wish ngala anu Chuan afanu chu lain na ti sia taka melmoi taka en chungin a wheelchair chu anur sona pona kal chua an tum mek la Chuan waiter chu ain thiam thei talawa an mani chu kauletin ngoi ru loading le lok te u tun maya khan kan ni khwal tu te Chuan dokan chu an rong kan sel le ni ti in a shilta a mei chano pangle anu Chuan makti taka waiter chu lo enin mei chano pangno Chuan afanu hne na Chuan tuna athu chei kha ilo sia em a han ti a mei chano pang Chuan o alo ti wata waiter Chuan tuna Chuan party inei theidon ta dak tak ani mele ngoi ru min lo ngak lok ru ti pa Chuan chaukalama Chuan atlan luta a re lo te a Chuan waiter dang pani nen e tur chu in an rong kala dokana Chuan e tur toi nai tak tak chu an ron chop saka waiter chu mingil nei tak mai lo ni in chu mei chano wang chu alo khongai hle maya ake anga Chuan juk thu in Harry Potter kha ingai na viawani tero kha tia hanzo Chuan mei chano wang Chuan phur em in o te reng maya atia te Chuan ama chu hanin her kwalin a wheelchair hnunga Harry Potter thalak engemo zat in tar chu a entir ta a waiter Chuan wow avan thave ani le achang tu te chinga khan tu nge edu ber ti in a hanzo ta mei chano pangin han chana tumla Chuan waiter Chuan ngoi ro ni lo ke man kan ring jok ti ang atia chang tu te sang ming te chu han se kwala mei chano pang Chuan ni lo kha chu ni lo ti in alo choi chela waiter Chuan adang te ron choi le chelin lim takin hun chu a man pui ta ni waiter Chuan min lo shi thiam te u nakina kalo kal le ang tia suin akal son ta a chuda Chuan manager nen Chuan anin tu ka manager Chuan chaukalama e siam lam chan chin te alo soi puya manager chu akal son le nu in waiter Chuan thilange moni alo boy pui me ka chuti la Chuan mei chano pang chu anung lama Chuan rong kalin ama chu abiang du thu aron soi ta a waiter Chuan enge ni tia hanzo Chuan
mei chano bang chuan ahma za in kanu hne na engma chui lo turin min tia ma support ro alo ti a weidar chuan ole ka tia me ati a mei chano bang chuan ani na taka chuan ka birthday lom turin ka thian te tu ma an local don hleinem kanu hne na khan dot ka soi ni min huang hian ke chu hetiang hi ka den hmon ani a chu wangin tu man ka thian ni an du velawani min se thiam la kan ho mai ange tia suin a birthday lukum chu han lak thlak atuma weidar chuan mei chano bang fingli ro pui tak ini sin mi te chuan ini na hi an lak mo fia lo mai mai chau chu ka ni nake na chuan thian tam tak ilani nge ang ti hi ka chiang ani engpo ni se tu na chuan birthday party hunwam tak lo mang phudang che atia mei chano bang chuan ma se birthday party tak tak pu ani don chuang hleinem tu ma mi khwal pu an local ve don chuang se lawa alo ti chuan weidar chuan engpo ni che tu na chuan I birthday hun hi hlim tak mang turin ka du che ni chu iti thengem a han ti chuan mai chuan alu alo bunga ta weidar chuan ole a thalu tuke tu na chuan I thut na lam lo wa pan tu ro le imi khwal tur ti an lo thlen hon tur chu I lo ngak reng du nia ati a mai bo chuan hlim takin a thut na lam chu a pan ve le ta ni weidar chuan a phone phor chuakin anupui chu a call ta a chumi nuwa chuan mai ti omna chuan vale le in mai hne na chuan tuna hian birthday gal hi thil thadak mai present kan du ni a han ti a mai hne na chuan marker hi a beta a mai chuan marker mo alo ti a weidar chuan o ni e ma che marker na rana ni lawa engthil nge ti the hi isem ya lawang imi than ching te le ati chuan mai chuan rang takin ami chu alo chi ngala weidar chuan mai chala chuan han thain dar thlang ma chuan ain en tir ta a mai chu dar thlang chuan in enin wow avan du ve atia weidar nula pakha chuan tuna khan thil engi moni kim lo ala omani haron ti in weidar fel tak mai chuan ni e adikani tia suin mai chu tar mi tha an bun tir ta a ti chuan dar thlang ma chuan in en tir le in tuna chuan Harry Potter ang chia inita e anti a tuna chuan tiang chia imamota ti asuin tiang lem hi anron pele taboka mai chu a him ema chuti la chuan weidar fel tang mai nupui le fa chu chuta chuan rongkal ve in happy birthday ti in mai chu anron uisa mai le anu in shilhai taka anlo en rengla chuan anmani chu annina chuan ronin mel sha tirin ke hi mi ai kani a chuan ani hi ka fa pa ti re chani e atia mai le anu chuan anmani chu lo in soi ve in chibai an lo buka weidar fel tak mai no pui mi ai chuan birthday ni a present lo chu akim lovani ti aron soin mai chu bom lian tak mai atana nong ken sak chu a enter ta a apachal chuan lo puin anu pa chuan bom chu an han hong don ta a achunga chang chuan lukhum hi ron phor chuakin maya I an han enter chuan le maya chu a hlim lu tuka oile hei hi kalau be je reng le nem alo ti chula anni chuan ihlimem maya ti an han zo chuan maya chuan o te reng mai kalom lu tuk kanu han en ve ma te a that zia hi ati a ahlim hle ani ti chu tu tan ma hai rual ani lawa an bula chuan mi enge mozar loading khom tu in an zawai mai chuan mai chu happy birthday ti in an lo uisa mai chuan hlim takin an hne na chuan lom thu alo soya chuti la chuan mi tu te mo hi dora chuan an lo luta weidar fel tang mai Alexa Khan an mani chu lo chonin chibai le mi Sir George ti sak thei che kanayem alo ti wata mi Sir George chuan Alex khonga in do kan ruang pakhat min ko mu theyem zanina hiang ka thian tinen helai huna hian inkom kan tumani atita a Alexa chuan apoi ka ti hle mai mi Sir George tuna ri chuan do kan ruak au me lawani atia mi Sir George chuan ole apoi love purnama kan lo ngak ri thelum alo ti vele maya chuti la chuan manager Khan an mani churun mu in chibai le mi Sir George reilo ti ado kan lian ber chu arwak watang te in arun shilta a mi Sir George chuan ole alom ome aru ama chu pon lama an lo wa omange ti asuin a thian te chu a chwa pui ta a
Alexa chuan shilhai mel takin engdu kan nge mu ruang mai turai soi chu le a han ti chuan manager chuan lomhak la ishimai du na lum ti a chuin mai ti thutna lam chu awapana Naupang ti u tuna chuan party hi adopta e in chuak thei tu ang ati tamaya a soipa chuan mai thutna wheelchair chu norson ngal mai chu atuma Alexa chuan ron chelin ngoite zar hetiang chuan iti theilawang ati chuan manager chuan nang hian ifapa hi kashalo tura ilongai ti nemni he party hi tu dana bua senge inni reng tia asoi mekla chuan Alexa chuan khunga in zar du tok to te alo ti a manager chuan he me cheno pang Rualbanlo birthday party hi in lo bua sei velamo atok ta e tuna hian chwatir ngal ro mi poimo tak takin an si thi an ron lua ve thung do na ni a han ti chuan Alexa chuan nilo chu ka ti theilawang alo tia manager chuan itilawang mo han ti le po chuan Alexa chuan o ka theilawani Naupang ti hi an hlim ka du ni alo ti le hlata manager chuan ole tun chau hi hun ka betong che e chwatir don nge nangma hi itna tangin ka ban tir don che tuna hian e chwatir ngal lawani chuan nangma hi ban ngal ini ang adita a chu vele chuan Alexa chuan apron te chu phelin ole apoi lave ban chu kanimayang mi Naupang kanila chuan kan ri thei em awangin thian po ka nei ve ngai lawa keman kalo ton tu angkha midang te chunga thlentir ve hi ka du lawa he me Naupang hian hlim takin a birthday hi mangse ka du ni atia manager chuan itu soile ithil ti hi isha chiang mo tia hanzole chuan Alexa chuan o kashia e alo ti a chuti la chuan ahma alo lutu managerin angai poimo em mai te po no chua atum pha hian ba kha in chunga chuan lo lutin thil thleng zong chu amitin aron hu ve veka manager bula chuan run kalin Craig vo ina chang hian in na hi ichan ta e bani ni aron ti ta a manager chuan shilhai le hlau thong taka ma chu lo inin Mr. George alo ti a Mr. George chuan na thok tu ka mu to zong chinga in na ilatlin lo berani he me cheno pang hian zanina hian a birthday party hlim takin aluma chu nang hian lo ti chha sak idu mo engtik ngai ti thei chu tun china chuan helai hmuna hian hetiang thil hi mule sian ka du to lawa helai hmuna i tho zui zel hi karem ti lawani min she thiam ro bani ni e atinon le ta a Craig chuan khunga in Mr. George a han ti le po chuan Mr. George chuan min she thiam chukla khunga in helai hmun hi chwa sang tu ro he me cheno pang hian a birthday party hi hlim takin lom chun chom le ro che atita a Craig chuan engma asoi zui to lawa thenrim taka apron chuan Alexa chu vavomin atlan chuak ta a Alexa chuan dorne tu pa Mr. George nena chuan lom thu suin birthday party chu lo zum ve adule du lo azuta Mr. George chuan te reng mai tia lo changin mai nu po chuan hlim takin anjinga chuan lo tel ve turin alo suma dorne tu pa Mr. George chu anjinga chuan atel ve ta a nakina chuan chauka chang chuan waiter te chuan cake tui mel tak mai chu an ron choi chwaka mai nena chuan birthday cake chu an ron choya happy birthday maya anti a Alexa chuan du thu han sam ta che han ti chuan mai chuan tuna hiang ka du thu cham jong te chu awain a thleng vek tu ni alo ti a asuyang e chuan mai chuan mingil nei tak Alexa zara chuan birthday hlim on tak anuna alatun ngai reng lo chu atung ani ole in zawai chunga lom thu ka suye kan hausa emo kan re the emo mi tu po hi kan du pho chuan midang ta na mal som na thlen tu kan ni the nang midang te ta na mal som na hi ini ve do nem le